Hello in lo dam tlang em vawiin hi August ni 16 a ni a chu ih tunah hianin tlai lam dar nga leh a chan ve a ni chuanin naktuk August ni 17 hi kan fanu Gemma birthday a pian cham vawi thumna a ni a lawm ve kan tum a tah chuanin pawna chaw siam sa vel lei lovin keimahni nupa ngeiin siam kan tum a tah chuanin ahh thlai lampang chi kan ei tel tur te kha tlem a. Lo tih lawk ngai leh inbuatsaih lawk ngai te kha ka nei ve a, khang ah ka inbuatsaihna video te ka lo ti lang ang a, chuanin vawiinah hianin tlai dar riat ah tlai chu eikham dinner eikham ah hianin ka nu leh pa Gemma pi leh pu te a birthday thil pek pe turin an rawn kal dawn a, ah vawiinah an rawn kal na dawn na chhan chu naktuk lamah te thil pek dang ah la dawn tur te kha a nei vang khanin ih a confuse lutuk ang vawiinah kan pe duh e an ti a chu chu. Chaw ei khamah kan rawn kal dawn nia an ti a, chutah chuanin ah eng nge an rawn ken sak tih te kha mi video te te kha ka rawn ti lang pah ang a, ih chuanin a kum khat birthday ah thung kha chuanin a zau zawk huam zau zawk thian te leh chhung te ah kan theih ang ang te kha kan sawm a, khang te nena kan lawm ho na video tawi te kha ka rawn ti lang bawk dawn a vawiin ni chu chuanin ah video hi ka rawn up tlai deuh hlek a eng nge tul dang. Zawk awm avang khanin ka rawn ti hma thei lo a, ka rawn up tlai a, chuanin naktuk lamah naktukah a birthday ni tak maw a birthday ni tak kha khata kan lawmna video kha rawn tih zawm leh nghal ka tum dawn nia. Hei he lamah kan pa pawh a lo thawk nasa kur kur khawp mai a, ih bar naktuka barbecue tihna tur hmanrua vel kha a lo ti fai a, a lo hru fai a ni. Chu naktukah chuanin barbecue leh thlai rah ho kha ka grill ang ka hem hmin ang ka ti a, chung vel atan chuanin oil rimtui ka mamawh a, chung oil rimtui te chu ahh lo tih lawk lo inhmakhua lawk kha ka duh ve a ni, ani in hna thawh chhungin keiin ka hna kan tan ve tawh ang a, helaiah hianin rosemary kan nei a. Hei hi oil rimtui ka siamna tur a ni a ah chu oil rimtui chu barbecue han tih khanin sa a sa a tah rimtuina tur kha a ni ta a nih chu ih chuanin aw thlai rah ho kha ka hem hmin bawk ang a ih chhum hmin loin ka hem hmin ringawt ang a chutah chuanin oil rimtui kha ka tat bawk dawn a ni chuta tan chuanin he rosemary hi ka mamawh a ni ka tih dan te ka rawn ti lang dawn nia. Awle hei hetah hian rosemary te kha ka lo sil fai leh dim diam tawh a chuanin ih heng hi ka marinate dawn a ni ka tih dan ka rawn ti lang ang a Gemma pi te an lo kal a hun leh tep tawh bawk a kan han ti deuh thuai thuai ang a hei hi purun var a ni a ka hman tur purun var hi pum ruk pum sarih vel vel bawr hi ka hmang dawn a ni chuanin chi hianin oil ka ti al dawn a oil ah hianin hei hi. ah olive oil a ni a extra ah virgin olive oil an tih kha a ni oil ah hianin chi ka telh na chhan chu naktuk a thlai rah ho ka hem hmin turah khanin chi a hran pahin ka telh tawh dawn loh vang a ni ih tikhanin oil kha tlem te khanin a lep lep sela kha kha a tawp chauh a chuanin ka purun var kheh ho kha ti hianin ka ti sawm sawk sawk a a rim rawn chhuah that duh nan khanin ka ti a. He no hi kan hmang nghal anga tlem in lo huh deuh a ka hru hul a chi hi ti hianin mahni duh zat telh kha a ni mai ti hian spoon hnih hi ka telh a. E Gemma pi leh pu te pawh hei an rawn thleng der tawh mai kan ti deuh sawk sawk ang a chuanin a pi leh pu te hianin ka sawi ang khanin zan inah a birthday present tur kha an rawn keng duh deuh tlat a chuanin chung hawnna te chu kan rawn ti lang dawn nia. Tihianin oil ah khanin purun var den sawm leh chi te kha tihianin kan chawp deuh nawk nawk a chi kha sawm deuh sela chuanin hemi tupperware hi ka hmang dawn a a chhan chu zankhuain fridge ah khan ka dah dawn avang khanin chhin phui that kha a ngai a ih oil a chi leh purun var ka mix tawh hnuah khanin rosemary kha tihian ka dah a lo inchiah sela fridge ah ka dah ang. Naktukah chuanin a rimtui chem chem tawh dawn a ni kan oil kha maw? Ah hei a pu nen an lo inkhual te lem laklawh leh tawh a, han ti zo sela, han inkhual te lem zo sela, a kawr te pawh ti huh leh nin nian tawh a, ka thlak ang a, ka thlak zo ang a, eng nge an thil rawn ken sak kha eng nge tih kan han en ang a, kan rawn phawrh ang a, chung te chu ka rawn ti lang ang a, eh chuanin nachina ka sawi tawh tak ang khanin video tawp berah hianin. Gemma kum khat tlinna a birthday kan lawmna video kha ka rawn duah dah dawn a chuanin video hi youtube size a ni lova ih youtube kan la khawih hma daih thil kha a ni a video lak te kha kan la thiam lo em em a amaherawh chu en ah tlak kha chu awm ve a ni min lo thlir sak dawn nia aw. Sei passato dalla berretta a questa? Tutto ha un inizio. Domani io parto, vado in crociera. E vabbè, due settimane non fare un cazzo lo faccio. Approfittane, no? Awle tunah chuan Gemma in a present dawn te hawng dawn a ni eng tak dawng ang chu maw hei a dawng hnem hmel hle a han hawng teh se lo en ang ule. Ooh Na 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 surprise. Come? Apri questo. Scarpe. Scarpe, scarpe, c'è scarpe. Scarpe? Sì. Guarda. Oh! Con la luce. C'è luce. Gemma. Metto. Domani, domani, wait. Domani che giorno? Apri questo. Domani che giorno è il tuo compleanno? Dai lì, vai lì, ma che ti faccio una foto. Mm-hmm. Vai vicino a Gemma. Qua, vai vicino a Gemma. Chi è? Mini. Mini? Pa, non nasconderti perché non ti becco. Funny. Oh, wow. Quanti vestiti? Questo è un pigiama e questi sono dei vestiti. No, carina. Oh, hai visto? Domani c'è il vestito per domani, hai visto? E questi sono? La, la nonna. Gli sti Oh stivali no. per quest'inverno. Così stai al caldo, amore mio, sono pieni di lana, eh. E questa è. Ah, tieni. Gemma, c'è ancora Boots? questo. Apri. Apri questo. Gemma. Calore sono stanca. Grazie, Gemma. Ma lei non è quello che vuole. Ma che ci sono? Enge, enge, enge. No, vabbè. Oh, chi è? Chi è? Quindi l'unica senza scarpe sei te ora. Apri. Apri. Quando voglio l'asilo, amore mio. Meraviglioso. What? Meraviglioso, che ha detto? Sì. Ti piacciono? O merdoso. Sono di... No, meraviglioso. Meraviglioso. Barbie, amore, scarpe di Barbie, Adesso, rose. adesso con la mamma vai in camera tua. Vai. Vai in camera, Vai in camera tua con la mamma. Vai, go in the bed. Kan nufa hian Gemma room ah va kal rawh u min ti tlat a surprise an neih niang e. Aww surprise dang leh muuu. Ok via vai pawnah kan hawng ang. No questo grande. Ma apriamo Gemma. Anche macchi ma macchina? Macchina. No. Ma di che è questo? Per il compleanno Mi di devi dare un Gemma? bacio, eh. Non mi dai un bacio, amore? Dai un bacino a nonna. Un bacino. Ka duat nu hi a van nei thin a nia aw hei pi leh pu te lah hian an rawn bei nasa leh khawp a hei a pu hian han hawng teh se. Mettiamo qua adesso eh. Aspetta che nonno fa così eh amore. Ti piacciono i brum brum di Barbie? Così c'hai sia il cavallo che il brum brum di Barbie. Ah, vado io. Difficile? Perché? Tieni nonna eh. Neuh neuh mai a hei Barbie hi. A tlak loh nan rubber hruiin an thlung bet a, Gemma pu hianin a phelh mek a ni. Barbie la metti bisogna che si allacci le cinture perché lei è una, una bambolina educata. Vabbè, questo lo stacchiamo dopo. Eh. Guarda, aspetta nonna. Dimmi amore mio. Aspetta. La vuoi vestire? Sì. Ok, vestila. E qui cosa c'è? E hei pui chu a va hmeltha ve a tah hianin pool te pawn nei bawk a nih hi a lawn chhoh theihna te pool ah hian a slide theihna te awm nih hi tha hle mai a nu ber hian barbie hi kan play ve phawt ang a chumi pah chuanin thil pakhat kan sawi ange ka nu leh pa te leh midang te awm ve lai hianin Gemma bia pawh ni ila Mizo tawng hi ka chelek tam vak lo va, a chhan chu kan nufa chauh a kan hriat thiam theih kha midang in an hrethiam ve si lo a, chuvang chuanin midang awm nuam lo ruk khawpin kan siam thei a, ih that inchhuah tawn hi a pawimawh a, chuvang chuanin kan hriat tlan theih kan vai kan hriat thlan theih Italian hi ka thiam ang tawkin midang awm lai chuanin ka hmang ve hram hram thin a ni tih kha milo hriatsak dawn nia. Tunah hian kan bedroom ah thawm dim deuhin Gemma min hmuh hlau deuhin ka awm a ih chuanin a nu leh pa ten tun kuma a present a kan pek tur chu helai toys hi a ni a birthday kawr erawh chu kan neih tir dawn lo va a chhan chu keimah hianin kum tinin birthday kawr neih hi ih zawng chhang lo sela ka duh a chuvang chuanin kawr ka lei sak lo va ih mah erawh chu a pi leh pu a ni te leh chhungte dang te hi chu keini control thei an ni lo a an rawn an tihsak duh a an rawn tihsak thin a chuanin hei hi. A thil ah eng nge a play duh zawng tur chi a ni a kan lei a ih ka ih zing karah hianin kan surprise dawn a ni helai dawhkan chungah hianin ka dah ang a a harh veleh a hmuh tur khanin helaiah hian ka dah ang a chuanin zingah engtin nge a react tih kha ka chang dawn a ni ka chang fuh theih hlauh ka beisei hei hi kan surprise na tur a ni. Awle, tunah chuanin Gemma video hlui tawh ite kan thlir ho dawn a ni. He video ah hianin thla sawm pakhat a ni a, thla sawm pakhat a nih khan a kal thei tawh a. Chuanin a nu leh pa hi min koh thei tawh bawk a, a pa hi heng hun lai hian dada a ti thin a, kei hi mama min ti thung a fiah tha deuhin. Chuanin hei a kal thei hmain a chak tha a, tawng te pawh hi a tawng thei hma a, ih thla kum hnih leh a chan ve a nih khan chuanin a duh tawkin a tawng ve thei tawh a, tunah phei hi chuanin Italian te hi kei aiin a thiam hnem tawh zawk a, inzir nan hianin ka hmang ve leh chhawng tawh a ni. Pathian malsawmna pawh kan dawng tak meuh meuh a, Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi bang lo a ni. Chuanin he video zawhah hianin a kum khat birthday kan lawmna video tawi te kha kan thlir ho leh dawn nia.